Sara ake kor kha lo phel sakta che senior doctor in ati chuan a hu phur ru hle Alexander Grant mi hlo om lutuk an chung ko hmel ma number 1 kha ni tlata amala chuan hliam na tak ane awangin ake kor chu hli sak angai ani hli saka tum chuan alo la phal lo zui enpo ento su alo te shoka ni khoshelovin a om zui le ngal hlo alo har le chuan a secretary ti lo chu tu ma an lo om to lova amal hliam chu tom sak diam alo ni to bok Bennett chung ko fanu khan du'a yin min hmuril tlat lo zong hmula aka hubbe sak angai ani alo ti sham sarai ho tur chu an va man hlo le ngala zui ngalin ka hliam a in ka zo om na hi ka ngai poimo zok kalbai sui sui chungin alo la ti por ve hle in kot awathlen chuan zulei chuan sarai chu alo nam thlunghal popa kapi in idam doilo pek kha aya heart attack nei thutin aboral zui ngalasin kanu le pa te phe chu an thin rim te mai ania lo lut lo la itana thazo kang alo ti oi om lo lutuk athilowang ka hmudu ani tia sarai lului tumpo chu alo dang tlat chuti lain anu le pa te po chu an lo chhuaka atop nan voi khatia kapi chu min hmu tir ro u ti in adil amangai te riang chenin engtin nge alaka rilru chetak iput theizok apa chuan alo tia engtin ma ka ti lo ka ti na phal lo bok ati la in zulia in a hmuvek che lom le damdoi dik lo I pe ni kha alo ti zel si ani bok mo enga nge ama chia hi in rin tlat china ti in sara chuan an no pan lai te chu angai toileta zulei chuan dotin voi tam tak sara hi alo hek fo to thin chu ni in anula chuan a u so ki ni kha ti in alo house ya boka ka ti ni lo tia a in soi thiam la in do soi su an ti zel tho api ero kha chuan sara chu a in kol selen ani awangin a hre chiang hle a alama atang zel thin api ruang hmu chu soilo kan fanu po ini to lo kanin chung hi voi khat ma lo raple to suang che ti in apa chuan alo no chuak zui midang te po chuan an lu san veka Julia in atopron kharin he khovela nangma ring ve tu om chhun chu abo to e alo ti ham ham ipi ve thawani kha engtin nge khati khan iti theizok sara in alo ti chuan alo beng thlutopa tuna chang chuan Bennett chung kwai hian fanu pakhat chia ka om to e nangle kapi te chu kan ina changin imbo wang to ang ti in Julia chuan alo tong khum mak ruwa ala surna sa em zui le ngala an pia changin Alex ate po khan an lo thlir char to chuti lai chuan me se pakhat hian sara chu alo ngai ven ve hlo mai an ti nen khan lo va om dun vel mai te u ti in sarai suitcase te chu zulei chuan alo keng chuak vela sarai thin rim lutuk chuan kar chu khal thutin Julia chu sut atum tamai ma se Alex khan alo dang man zulei hlau lutuk po tlan lut ngalin sara po chu azui ngal noka Alex chuan alo pom son nal sarai chu alo har chuan Alex ina chuan alo mu reng to a abula Alex po alo ding run mai inu le pa ten an du to lo che a heta ka shwai che ni hi alo te chang faka ka du lo letle ka du ani ka phil phiar don ka pi tan phu ba ka la don ani ti in tlan chwa tum Alexan lo dangin sara chuan akut chwa lo se sakwaka a chap ta zoi mai ka pi thi ani in po ka nei to lo atel lo chuan an tel lo chuan engtin nge ka umta kang ti in Alex chu a cha khum top bedroom a chuan darkar ni chuangot mai ava in khunga Alex a chuan valu chilin puante ava ba tir chutianga indum kun reng lo tur le thil liam to chu liam tira malam be se na ne na indi chak thar jok tur chuan a fuya apui theina pia nga pui a in huam thu a shil nge abula awum du chuan awum thei tur thu a soibuka ngun taka thutluk na chu siam tur chuan a cha zui nutei chuan sarai chu lo hmu in ipi khan thu ro chhe aneya ram hlutak itan a hnu chhe ani ma se tun din hmuna hian
i chang thei nge ngem ti hriat chian a har sakhawp mai alo ti kharam kha bilian thu man hu lai ani to sin kapa kha na du thin khawp mai ma se ka pingai lawang sara ina ti chuan benya chhungkwa ten thuro chhia hi an la hrilawa an hria thuna chuan an thina rimin an pe phal mi alawang che nute chuan alo ti le Julia in kapia thata ma se an tran thlata chu wangin keima nge hian ma kala ka ngai ani Alexan min pui thei mayang ati chia chu nute chuan angai ngam zan lo tia hriat hle mel mai ni kha alo ti wat ma se ani lo chu min pui thei anom chuang lo alo ti bok si kanu khan engma thuro chia min pe si lova midangin kan ram kha an lo I tanga min chuan tum mayang ti ka hlau hle mai Mr Frank kan alo ti nuwa nu a kapa siam chop mai la Julia in alo ti wat keima chawa ka boy pui chuan min ring hlel don sia ati chuan keima mingin siam la chuan I hne na kalo transfer ve le mai do na lom alo ti ta zaya ni e pa a Julia hi adung tur om tak po ani thowa a birthday a nai to bok nen chu chu rem changa la in mi pui hria ta pawngzar tama hila tu man an soi sel lawang an nu chuan alo ti somzat Alex chu hotela a chenga sara chuan a hliam te chu a enkol sak ve nge nge in lamen devin Alex po chu a then ve chak chak mai chu tiang in buai pui le in buai pui tir tu ni po chu nuam lo an ti dun ve ve ni in alang ki kar chu pe in idu hun huna I local thin don nia ti in Alexa chuan alo fiam zawa ma taka Alexa chu na thok turin a chuak ngal dai zela a hliam ladam chiang lo po angai pui mo du lo ani nge yang nutei lo kalin ipa in July birthday alom sak don ani ome ti in sara chu lo shila api aborel hlim hlolani a angai dan ani lo hle in ngai to film manglo chuan vakal chil rup mai te chu adu le man to a ma se Alexa te an lo ho man tlat an thil ti tum te chu an lo sheru hlo mai api taksa po alavotang ti theilaya rosum ringot mai an lo boy pui ngal te chu rap thlak ati hial zok ram chu api in ata na da thu chu alo shila Alex po chuan a thei ang anga lo pui atuma ma se UK lama azin angaya wang chuan secretary Edama Kota chuan ada thung pi ber thina chuan apa te chu ati shom ve ho lo ni a hriat na chuan sara chu ati thin rim zwala an pian cham lum na party a avakal ve po chuan biak po an lo bedu lok lo Zulei chuan present man tole thatak tak te adunga anu le pa te po chuan fanu fel le fing tak an nei thu soin an fakhle chuta pi berin an ram chu Julia Kota a hlan thu chu an puang zuita a mi then khat chuan mak an ti vak lo rualin a pate te nu pa ero chuan an thi khle ti alang kapi vuina hun ser po mangmu mal lovin heta hian in ti hlim na party in lo bua sayamo ti in sara chu alo lut ta heta engei lo ti don outsider tan hmun om lo ti in an lo tong khum ngal kapi khan ram hi Zulei Kota hian an hu chia lul lowang a hmangai thlot lo ti kha a hre chiang hle ni ati po chuan I thin rim wang mai mai ani kha he ram hi ka birthday puali na min pe ani Zulei chuan alo ti ve tlat api thalak te chu lo keu langin do tin in la soi khum sham do nem ni benet chung ko tan hian thei to pa chwa sin nangni ro suma in buai em mai ania ati le ta ka chuan soi tur po chu an she to lo Zulei chian te pani lo kalin in lama chau po du tok lovin helai mun thleng thleng hian Julia hi ilo ti buai zel ani mo ilaka a fil chin te reng nen mithi to thalak te ni na ilo kal mai le heta hian ti tur I nei ve lova howat mai ro ti in an lo nam leng dor mai an pia chuan Alexa kha awa hmuhlola azin talawani nge yang nangni hi doi a tin in om ani lo mo ro hi an hne na hian ka hnu chia lawang ti in ama chon thavele tangata apa te po in security kovin no chwa tir an tum zui thalak po chu a thlau ke pha
chuta hmana tanga alo record voice pakhat chu alo play khum ve ta chata siahlo in api chu pe ka tum laia pe ka ngai lo dule tram chhol ro se sarai hlir a chila a phu tok chi ani Julia in atilai chu ani phone chu lo chu sak tum biao ma se alo phal bik lawa midang te po chuan lo la chhong ve zelin video then khat te po chu an en tel ta nge nge pa nu voice le video te so alem ve kan ni so Zulai chuan ati ta chul mai kapi thuro chha chu ke pon ka nei ve lom ti in lekha chu sara chuan alo la lek chuak zui le nga la alim siam chopani kha apa te chuan an lo la ti sham hei hi atak zo kani ti in thuro chha an siam chop chok chu an lo phar chuak ve bok tu te chunge dik zok tia po chuan an buai chhole ta atak ani an ti ve ve bok si an lo yar la chuan adik zok ani hi ti in apa te lam chu atang tlat le nga la chutia chan che zok anga sara I alo lan ta ka chuan Alexa po chu alo inrol ve ta chat mai edamanen chuan an ron pan hnaya he thuro chhia hi atak nge ani hi ti in sara lam chu an lo tang ve le ta rangzet tin Julia chuan lekha chu alo chua apot chengal vek chung komi le sa zong zong in min dua ta ro ka chan do na wangin min in si kani tikhan min la chau thawim alo ti vel a copy mai mai ani hi ti in sara chuan alo po thler bel chuta Skyview Group former chairman Bihar pari chu local hlawin sarai chuan a ko lo ni a pi ber thuro chhia sara ina aken chu atak nge ni thu chu alo soi vele tabok an pi ina thuro chhia siam lai khan witness pathum lai an lo om chu ni in video ta thleng chuan an lo play khum ta mia mai si pa ber zak le thin rim bok si chu atlu lo chau to a soitur chuang an shelo chu ani bere boruak thiang hlim donga rilru te ti thoveng turin Alex chuan tuipui ka ma sara chu ashwaya ma se rei takom lovin an hole ngal thuai kota chuan an pol phasan tu mi pakhat an lo shem meka katile to lowang ka unaw nu lungthak angaya wangin kha poisa kha kamamo e mani ti in ngai damalo dila chupa chu ngai dam ma se an shem thowa a unaw nu ero enkol sak an tum thung mi soi ang e me ma swal le nun rong chu alo ni hau lo tia chiang ta chupa po chuan dam chunga rin om taka zui atiam ta chul mai a phasan du le to po arin om lo benya chungkwa po lungai na in an chungkwa chuan thla azar meka tlau chhiat lam an pan zel awang chuan thin thi a mut thil po an thei to lo a unaw pa te la chuan sara kha yen kol thatok lo emani idua tlo thin lu tu kani kha apoi zo ta ve kani hi an lo ti vele chhong Julia ero chuan kapa thiam lo ani lo keiman kan in chunga nge hian kalo shwai hole ang alo ti vat thunga ni e kan fanu hi a finga alo shwai hole e me mang nu ber chuan alo ti sur sur sara chuan Alexa tan thilpe khote a le sak ve a midang hne na changin present tam tak thatmel tak tak te adon chaw wang chuan a sidru dewa enge min pe ki tum tia alo hnai tak sur sura chuan box te chu alo pe ve a nangma siamem ni a chat lem lo hi ti in alo nui vur vura college ate chuan film khur tur chuan a cha bok rin ange yin zulei le chan te chuan sara chu an lo ti buai le ngal chat to twal thattui ni kha engtin nge kan college ate hian ilo le in lan ngam zok zaklo lutuk mai ipi tha wangin ipa te pon an not chuak che ni lom ni ti in an lo chung khum boi boya zirlai dang te la chuan engma sha chiang mang hle lo chuan mak an ti in Julia I a fil te reng nen ti in ama chu an dem ngal ta sup supa tun ma chang to in an ni chan ho hian sara hi an lo ti du da fo china chan tu le pui tu ane ngai si lawa ngoi ringin alo twar top zelani tuna chuan khatiang mi doi sep tak ni kha atum to big lo Zulai chu cake shipin komot tu ya te chuan a mai chu awan him ta bor maya
a hu hluam mai a thian te la chuan an lo chan ngam dir mai si lova principal chu a rawn kal ta hlo mai a zirlai naupang te chu kal kiang tura hrilin office ah chuan a ko zui in soifia tura ati chuan an dik zawk thu soiin an in soi thiam ve ve a tun hma po in zun ten min lei to thina do ta min pu awangin khatiang khan ka che tamai ani ti in sara chuan a soya oi omlo e ka u naw nui ni hi engwangin nge chu tiang chuan ka ti thin ngo tang che le ti in Julia chu alo in soi thiam ve thung ka thil hmu chau ka ring thin fin fian ai nei chuan ron phor ro principal chuan alo ti tatlat mai le sara chu alung oi lo hle hei hi ania tia han hmu tur a nei si lo kan nu le pa te min ko sakro ti in Julia chuan alo ngian zai le ngala sara chuan Alexa chu khol ve in thil thlen dan te chu avashila dule in college kha chwa san ngal dei ro khatiang kalreng na tlak po ani lo kha alo ti man zet na in kalokal don ya atile ta zoka pafring ka tenu pa po ko an ni awang chuan an lo thleng ve thuai bok principal chuan thil thlen dan kim chang chu alo soi zung zung vamu man lo pheila chuan alo hnim hlum duang chu hetiang no pang hi kan college a kal tur poin ka du lo no chhuwa mai ka du ani alo ti ta chet lak chana chuan Julia i athik wang le anu le pa te ngai sak adu wang ni in an ngai vek hloma Julia chuan shethiam sham turin an principal te chu alo ngen sak vel min ban po ni se poi ka tilo ma se dikta kha ro rel ka phut ani benya chung ko mi le sa po ka ni to lo bok sara chuan alo ti ina alo ho du lo chuan ram kha an nei thei don lo chiang si ma se sara chuan in ka nei to lo heng thil zong zong te hi min buli na atanga ka self defense mai chawani e ati ve tlat do tin min pu to su Julia in ati lai chuan Alexa halo thleng ta zirlai zinga meche pakhat po chuan keipo min buli thina ni heng hi chemte le cigarette manga min hliam na serten ni hi alo ti ve ta min pu chhiat man chu kan lo yarin ape kho pangche Julia chuan alo la ti deuh deuh CCTV footage omlo ma se an kelam thala ke ro chu alo nei ve tlat mai kumsom pariat atlin puala limited edition phekhok anu ten an pe kha alo bun nge nge chu vele a thian te pahnih po kha lo pen chhuakin amai hian mun fui purani min ti du da tirani ti in an kal san dai bok si kalau chui chiang photang principal in ati poin Julia kha ban ni ro se an hausak na ma chhuana mi ti du da ching hi kan du lo ti in zirlai no pang te chu an out ta dual dual mai apa po chuan Julia chu lo beng thlu topin anu ero chuan kan fanurang ka chakani hi kan ring turania sin alo ti ve thung apa chuan ro chung changa khan in biak vat kan ngai ani inu in nak tip nak thaya lo shwayang che ati chuan kalo hodon lo sara chuan alo ti vat I thuni lo ti in apa te chuan an hosan ta a Alex chuan I che thalu tu kania ti ni om tak hian sara chu alo nui vurvura principal chuan lo bevatin Alexa chu a hlau hle te a hriata alo tlon ngal chung chung mai I retire hun a hnai ve to ni kha alo ti sak dai lak lo ve khop mai Benet chung ko bo rak wa chang le hei himo ifanoi en gol dan chu ti in pa ber chu a ang ta tun maya anu puila chuan mi ti du da achin na chan chu alaka an swal wanga niang poisa pela a fel vek mai do na lom alo ti dai ro kha ka du ani chu zong chuan ni mai alo ti chuan keiman sara chu kalova shwai hoange anu in ati ta ka chuan man hu ang che nang kha khoya ma chuak to ri chu boruak adai ma chu ina tom rengang che ti in Julia chu shil bok nikhat sarai school kal tur chu anu chuan lo changin ka va thlang che alo ti a ma se alo du lo ko ho che ka tum lo ngai dam dil che ka du wang so ka lom pi ber bungra so lo la la ti in karbola chuan a shwai hnaya a hnung lama tanga nemlu thutin kongkhar chu khar mak atuma
ani alo tang ve na sabuk nen ati hlei thei bik lo atlan chuak le chutia anin nor kwal vel lai chu midang te chuan an lo hmuta hlawa sara po hlauna le ril runat na wang chuan a tlampang hlei theilo Alex chuan lo hnemin lo su ka umalom engtin ma antin ala wang che ti in chung ho laka chuan engtin emaw taka chet lak sak ve ngei chu tha in a hret a sarai mu hi lai chu lo en wangin mel tha ati hle abula chuan mu ve in a hmai te chu ava khoi sak vela a kut hliam te po chu a chem sak lelama pa friend ka chuan anupui chu lo beng le shipin Julia chuan lo chan ve vata engtin ma in la theilo ke pa hian chingthi in lo ho turin ka wangen do nim ni alo ti le tun tu na ke man ka lo shwai ho ang tun sia chance min pilero ti in an nu fa chuan an lo ngin ta ringot mai nute moli kha she chhuakin sarai ngai nat em ani awangin ani kal tlang chuan ma an lak thei nge ya be sei thu Julia in a shil ta ka chuan anu chu a lau thong dewa ma se pa berin a hno chhuwa hialte an hlo bok si awang chuan a rem ti lo thei lo ani nutei chuan sarai chu lo hmu in mi hausa chu kani ho lova ma se nang chau hi chu ken kol ve thei em ang che ti in abula om to tur chuan a soma ma se sara chuan a lo du lo Alexa chu a hna thokin a lo chuak le der to khola dona wangin nutei po chu a hriat lo kara a lo chuak da ya ma se zule chuan a lo be ve ta nutei omna isha du chuan ro khom na lekha keng khan ina lo kalang che tunge kania enge ka ti thei ti chu isha chian em kha ti in a lo vo zui chutakara anom puinu chuan film khur hle ro iwa chwa fo chuan ren chung kwa te hian an lo hmu che anga an lung oi lo veu do na nia in hmel ma in ni kha a lo ti bok si a thei top chuan anin beng da ya engpo ni se chwa phot mai chu tha in a hria Alexa chuan alo zon hmu le tho a be se ni meeting poimo tak an nei bok si awang chuan a khol ngam lowa ava text a ringot Alexa chuan alo khol lek na in a chan thei to bok si lo awang chuan a ngai tua hle a meeting poimo tak po chu kalsan a thlang ta so kani rin ang nge chuan sara chu benet chung ko in lama chuan phur phei ani ta a alo thlen ve le paper a chuan a hming sign lui tir vat vata engkim ti fel zung zung chu an thil tum ber lo ni chu mai ba ka chuan Everest chung ko fapa accident awanga kezinga omta anupui ne na in chen phai hial chu nei tir mak an tum bok chung ko thil ti thei tak an ni ve tho awangin an chung ko tan po a tha hle donin an hria ni kong laka Alexa le a ho te chuan sarai chuan na ven chu lo ti dingin an lo chan chuak dai ti reng an shelo lollipop po tu na chuan an mamo to ri lo ani hmel anin du ton ti te chu anin shil ton ta zoka boina ero gren chung kwa te chuan an pompui ve ngem ti chu alo ni ta ni pi be ruma zule che dan zong zong lan na chu sarai hne na chuan alo peta a athi ka wang khan api in adwal box si nen a tha sakta top mai alo ni zulei chu kholin naktu ka ina chuan kalo ho ang paper po chu ka sign don ya lawin ko khomang cheu nutei chan him nan chuan engpo ka ti mayang ti in a shilta a nga khlel takin sarai lo lan hun chu an lo ngak renga benet chung ko ho te po an ko khom nge pa friend ka chuan ro khom tu ani huna chuan Julia chu company a tho tir ve atum thu te asoya nutei chu Zulei chuan va hmu in awa beng vel tuna chuan ro khom tu ni na chia kan ngak to e awati ham mai anu chuan alo awa unau dik tak kan ni hi engtin nge hetiang hian in nu fa hian min ti thei zok nutei chuan alo ti nge I re thei ema kan tan engma hlut nai nei lo re thei ve le taila engtin nge kan om ta kang alo ti khum mak mai ani le sara po hi ifanu ani ve tho si a alo ti le po in api ina en kol sei liana adwat boka keinen chuan nu fa po kan ang lo hial zok kalo hring ve te kha ka in chir hle zok asin alo ti le ta mia mai
engwangin nge meeting poimo taka umlaia iti topna chan soiro tiin Mr. Grant chuan a fapa chu azota kaning thuta boruak thar hip turin ka chhuak ani kha alo ti apartment thar nei hin meichhia i chen pui ani ti ro apa in ati le po chuan hadam taka umve ka du ania min en thareng su alo ti le mai iu pato nupui nei vat vat la a tha ang apa in ati le chuan tharu khun min pela kanupui chu kalo hruai ho don nia alo ti maya a that chu I thil soi chu tipui tling nge nge yang che ani lo chuan keiman inupui tur ka zongang Mr. Grandpo chu a hole thuaya Sarah Khan an tong te chu alo shereng Alexa nen chuan in chen adu lo thua vashil ani po chuan tuma midang a thlan ngai lo tur thu in alo chang ma se benet chung kwa te nen chin fel tur thil an la nei tlat Secretary Khan a thei ang angin nu te I an khung na hmun te chu alo zir chiang ve char chara a she thei ta hlo mai Benet chung kwa te ma chon tura avakal don chuan Alex chuan ava thla thlapa du sakna hlanin amwa zeu ani ero chu in chunga chuan lut ve talovin kota secretary nen chuan an lo ngak thung in chung lam po in an lo ngak hlel to hle pi berdam doi dik lo pe a thi chana chuan an ngai awangin ngei tok chu an om lo thei lo kha thil kha engma chia na om lovania tipol an lo om ve bok alut nge lut lo pi ber thi dan chung chang kha lo soi khum le in ro in hlan chhon na paper a aming sign tur chuan alo shil ngala pi ber u naw nu chuan a u thi na chuan sara chu a ring hlel ve thei tlat lo azin hlan ani a avuina po mumal takin an lo bot sai lo ti te a shat no phei chuan pa frank ka chu adem hle bok kapi thi du tu ber chu sarai hi ani a thi chia a ro zong zong po a khom ngal mak ani hi ke ni in engma hlokna kan nei hle nem Julia chuan alo ti ta chata ma se sara chuan witness ka nei lom ti in wan en kol tu chu a ko lu ve ta a Kamini Khan sarai hi a chuak da ya Zulei zo khi pi ber ruma akal lai ka hmoni alo ti chutiang mai mai ka that lai a hmuem ni a chan chin ngai ven te chuan ka kal ve fo alom Julia chuan alo ti ve thlata anin hnial ta lui lui mai chutianga chuan boya tul to lo ro khom na kha chingfel tawng u Zulei chuan alo ti le sai to wan en kol tu khan soidu kala ne ni pi ber thi nu khan a room ka ti faya pangpar khoina bula camera lo in kamru ka hmua kala ni chuan sara hi ka peto alo ti vele tatlot mai video chu sara chuan lo play zuin Julia chu a beng shepa kapi phuba hi kalala khopang tuna nutei po ikit na panilom ni ala ti zui damdoi dik takalom ka pek nutei te chu ka kitnap lo shim shim minjing ro ka pa ti in Julia chu a phi ta chenga anu le pa te la chuan do tin ipuani kha an lo la ti fo chuta meu chuan police te chuan nutei chu an lo shwai lu ta a he nu hian min ko chhuaka min shai ruin min kitnap ani ti in Julia chu alo kok zui ta mya mai keima thiam lawani pa a khonga yin min puiro ka fanu hian engma ti swal anei lawania ti in anu zok chu alo in pevat an shwai chuan nu chuan nu te chuan Zulei chu alo beng thlotopa inu kha tikhan nangma ai itwar ti rangmo alo ti hial pi ber thi na le nu te kidnap chung chang khe chu an hong thale dona an thui chhun zom zel chuan thil ti swal tu te chu shem an ni ngei don ani Mr. Frank chuan Benet chung kwa tem boina kan to kani pui kan ngai ania alo ti chuan sarai chuan ke chu in chung ko mi kan ni to hlei nem alo ti khum mak kota chuan Alexa chuan alo la ngak renga a chan chu awangin nutei po Alexa chunga chuan alom hle Zulei la chuan kapa min puiro alo ti ve seka midang ho po chuan an boina chu chingfel vat tur chuan an lo nor ve chen bok Zulei chu engboina ma siam to lo tur chuan apa chuan a shila aruk chuan sarai chu chua atum ho lo na in alo orang khop mai nutei le sara te po hlim takin an in mule theita
Alexa po in thuthluk na lian tham tak mai a siam ve mek boka. Green chung kwa te chu chhuah san mak mai a du awangin a se song song te chu la khom vek turin a secretary chu a hrila. Sarai wang chau po ni lovin anun an control tuk le an du dan na an ching phar chu an hmangai lo wang ani ti a hriat awangin aruka hmalak chu atum ta lo ni. Baka sarai chu nei tir an phal ngai don lo ti a chian em awangin a thlang zawk ni in a lang bawk. Benet chung ko loyar chuan no ber chu lo hmu in pa in benet chung kwa in buaina a to bel zel lo nan I thil ti swal hi pomla shemna ti nep dan tur kan zong don nia a ti ani chu ani lo chuan zulia in a twar mayang a lo ti a kum engzat nge tan nga yang a ti chuan kum som ti in a lo changa a hu phur hle ti a hria chuan kan han bei dewanga kum ni khatlek ba ki tan po angai lo mai theya sin alo ti le awangin an thu soite chu zum mai atum ta a zulia ero a hmu du thu alo hril thung sarai le alexa te ero in ngei chho ve zelin sara chuan eng ang mi po ni se angai poimo lo thu shilin benet chung ko chung changa apuin zong zong awang chuan lom thu te alo hril an du angin nu ber chuan ati vek awang chuan an in puang ta a an du angin nu ber chuan an thil ti te chu ama ti vek ang chuan a in puang ta a zulei chuan va hmu po chu a du ta ho lo mai ma se apa chuan a hmangai wang che in hetiang hian a omani a va hmu nge yang che ti in jel lama chuan a tir phei lui mi ten an hmu a hlaw aniang chu glass dum an vua deuh ngei boka sara te khan an lo hmu ta chia mai ita na tuara iza puhin inu chu misual an ti tur ilo twar ve pha I hlawa wang mai mahin khati khan in chei ve lamo muloin engtin nge ho ni tum thei zawk alo ti a in puang miawa chuta chuan buaina tur ka nei love thil ti swal tu chu kot chuan a shem mayang chu alo ti ham zui thil ti swal tu zawkin twar lova midang twar tir dei rungot mai chu sara chuan om zia nein a hretlat lo anu chu awa hmuta a alo lom te chiam lo ma se an pa in thenna alo ti fel reng ti a hriat ta ka chuan a thawng hle an in tiam dan kha chuan kum som tan tur ni ma se kum ni khatleka chuak thei tura an be mek thu kha an hril si a then dai ani chuan ma an la zui tak tak du angem a za pui hle ti na ani dona ama ai chuan a hming chhiat na tur le an company tlak chhiat chu angai poimo zawk ti alang chiang hle chutakara zuleila chuan a fanu ani po chu lo zak to in mu po atu to lo ti te sarai bula athu sei zong zong record te a han ngai thlak nuwa phe chuan a tap ta zoi zoi maya ifa te ve kan ni si a enga nge min hmangai ve mi alo engwangin nge hmangai zok le du sak zok I nei tlat ni sara in ati chuan kein kol seilen lo chia wangin ka hmangai na chipo atlem dewani mai thei ma se ka hmangai lo che ti na choni chuang lo ania ti in anu chuan a lo chang tuna I thil ti swal ni mi alova nangma hmang tangkaya lu chon dai tu te tan twar in huama mo a tha lom I hmangai te an ni miawa ke te chu engma ka ni hleinem sara in ati ta ka chuan ipi dam doi dik lo pek tir tu kha ipani ram adu awang khan ati tir vekani kha alo ti ta engwangin nge chu I hriat ring chuan I dan lo thil swal ani ti I hring ani lom ni ke ai hin ipi kha ingai na zok si a ka thik ve tho ani nilo ka ngai dat na chan chu min hmangai wang ani zulia kha lo ngai dam sham ro anin biak na chu an ti top ta a nutei chuan chan chin lo zot vatin engpo thleng se anu chuan zulia chan him chu a thlang ta tho ti lo shilin malak dan tur an ngai twa zui ngal sarai chuan zulei le apa te chu chwa salen mai atum ho lo chairman chuan afapa chu lo hmu in sara I an ti hi tu nge ni inin kar hi chingfel watang che ti in a lo hril chutiang boi puinan hun ka nei lo alo ti dai si green chung ko boina thlen thei thil reng chu ingai twa ngai ani ati le chuan
Ren chung ko fapa ni reng po hi kachak fashion hlei nem I du dui ni tir theiang alo ti le ta ka wang chuan thian rim deuh chuan a haw tau hial Sara chu kalsan atum ho lo in ngei takin hun an hmang dun mek zawk ani a hlimna tur ngai tuar angin a pi vap an da that sak te chu a pe a pi chu a ngai em awangin Sara po chu a chap zoi zoi mai bom chu a kwa wangwanga Alex chuan a mi tui tla te chu a lo hru khul sak Sara hi a hlim takin kalau siamang ka veng him zel bokang ti in a in tiam nge chuti lain benet chhungkwa te po an buai ru hle to a an chunga thil thleng te chu puanzar sak ngei Sara chuan a du bok malak dan tur ruah hman diamin apa chu ram petur ang tak chuan a in ngai tiranga Alexa chu ram nei tu a da daya tumani chu chuan a ring tok hle ti po atilang chiang ma se ani chuan anin nei huna anin trom tura da let alo tum ve tho thung Police station a khan inu iwa hmudu lo velamo ro rel fel alani lo hi a statement a thlak thei reng ti hriaim tiin Mr Frank chuan Zulia chu a hau shep mai raminei thei nan thei to ka chhuwa pui chia sin ati po in nithum chia hun ka pe ang che sarai hian ram le kha lo kengin ka hmingin a da ngei to turaniang tiin anor le sun to Ko an ni angin Mr Frank chuan lawyer nen Zulia hruaiin Sara te chu an lo ngak thapa a lo thlen chuan ram chu ka pe ang che ma se tuna chuan kan buai pui mek ani ti in a lo hril adikalom ro chun tu masa zawk ani a I hne na a transfer don chuan buai pui chung a rei ve deuh ani lawyer chuan a lo tivat engei du ram chu a thlonin min pe om ho si lova apa in ati chuan he nu hi ka du ani tiin Zulia chu a kok tavu mai kapa hian ramwang mai in min thlau thalawang kapa adikem Zulia in ati chuan lo transfer photla alo ti sandai kapi thatin kanu tan tira chu wang chuan in tiam kamna ka sign mayang Sara chuan alo ti keu si Zulei tlan chia tum chu apa chuan alo dang tlat Sara chuan room pakhata Zulia chu adata a minti du da thin dan kha ila she theyem khang zong te kha chu katwar vek thei ma se kapi that kher hi chu kangai dam thei lo che ni tuna chuan ipa in adu to lo cha school atang pu in no chwa eni to boka eng mai nei to lo chhun zan zomin lau le thabar rengin I hun I hmangral to ang ti in Sara chuan atong khum ve ta saka Zulia mangang po in ngai dam adil na sa hle company lama Sara chu awaleng pheya Alexa po na athok thale thei to tlat lo anin chhai kwal vel har ma se chairman alo lang le nul Mason group chairman nen thingpui indun kan tuma afanu Olivier nen po iman huna in she chiang turin in mu ula tha ang alo ti in nei tir nge tum ti chu sha hle ole kan tum don ya alo ti liam puata atum tak ha ulo ti chu sha se apa kha anui vur om si lo kot lama Sara chu awanei fel zui ngal mi amai anu thu se tang khan apa chu api that tu zok ani tak mel ta riau maya chu wang chuan dam doi dura an le ngei don ti sha in Sara chuan chui zui ngei chu atung ru hle evidence thatak tel lo chuan tu ma mo pu ngot thei an ni bok si lo chuti lai Mr Frank po in chanchin alo ngai chang ru ve ring thawa Sara chet vel dan song te chu thli thlai ring turin lawyer chu ashila phakar alo chuang ti chu a hlau ve tho atum dan bera chuan Sara chu alam tanga siama athu anga da chuani ruwa manna thalo tak po anei tel tho boka athun hnuaya ada thei ta lawani chuan da bole mak mai po chu poi atile don lo lawyer chuan Sara le Alex te chu inrem siam na fel fai tak nei tir thlapin an hming po chu an sign dun ve a lo thon na engma po an nei lo akuta om ai chuan Alex kuta an rama om hian a hlut zawk a be sei ba ka a him zawk nge in a ring ani ma se a hriat lovin Alex po in a ro zong te chu Sarai hming chuan alo da ve vek tho chuni in
chu thil chu lawyer chuan a hrilh vek nge Sara chuan makati in alom hle bawk chuta Alex a ha lo not mol lai chu among tama chuan ava ben sak toya ani po chuan alo muah ngal anin hmuni tur chu alo thlengta a lawyer chuan Mr Frank Joshua in pi berwap anda thatna hmuna khan sarai chuan alo ngak reng to a api pualin rim tuite halin alo tongtrai mek ani engchik nge man ituma alo tilut ngal kapi kha thi a inthiam lo na emo lungai na tlem tal ineyem sara in alo tilet ve thung thina te chu kum opalama ngat phe chuan khwarel ve reng lomani engwangin nge chu tianga kom kherang nia imita chuan nun na hi a ho em alom tiro I hlok na tur ani dom phot chuan inu ngei po I that shelawania sara benet engthil phiang sen nge moi suile kanu ina soi vek to zulia dam doi pek tur kha I kha kani khoya ngei le nang hi ramin pek du lo kha karing reng ani thil a har sa zong hlira kalpui tum mala kata tur tho tho ani hi Mr Frank chuan sara chu alo rek ta bor maya atlai to pasal kaneya ram kha atan kada dai to I pasal po chu kanda thale mayang chu chutia anin hnia lai chuan Alex te po kha anlo luta a Mr Frank chu anlo nam thlopop mai Alex engwangin nge he boina hian lo enroll ve ngota Mr Frank kana ti chuan a pasal soi kha keima kanya sara ne na tisen in zom na in lo ne kher hi chu lom hle sokro nilo sila chuan iwa phi bur chungai hian om ve dei to ang chu Alex chuan alo ti shoka khongai in min kalti ro Mr Frank an alo ti chuan engwangin sarai chunga ithil ti te kha min shil photla achia ol ruk fin fia na zong te kha police ne na perfect ro u ti in Alex chuan lawyer chu shilta a min phatsan ani mo Mr Frank an alo ti chuan atira chang reng kha Mr Grant te lawyer kan isa renga lom alo la ti zui du lovin she fiao ma se police ko ta chuan hlan ani zui ta ni api thattu chu shemina omdon tabuka apa ma ni se mihlau takani awangin tuna chuan sara po atha muang hwai to ni inalang engkima poitu Alexalaka po battam tak nein ain shenghe nge hunliam to te chu thengila malam pansan dai mai chu adu bok eng har satna po tok se apasal chu kalsan atum to lawani top mai nikha chu zulia chuan sarai le Alexate limtaka an leng dun lai chu amu futa a ani hi an tan na hmona tangkhan alo tlan chuak ani nge yang anin mo avel box si nen magati in athi khle nge biru thei ang ber chuana en thlave nge na in Alexa khan alo mu vek to sara ne na chuan soin engwanga zui ru nge ani ti chu an la sha thwai tur thu le an laka chuan in thiar filim atung lo hle ti alan chan thu te asoi buka film khur taka an lo in ral rin ve nge chu angai dona Alexa ero chuan a hlau lo hle sara chu ven him tlat atumani athik na thinlung chuan thil thalo tak ati tir du nge in an ring chairman muturin zulia chu avakal ta dai mai Bennett chung ko fanu ani awangin alo lom lo hle voina hian sara le Alexa te hi in khata an cheng dun to ti shil tur che in kalani ani kha ka unaw no ni kha zulia chuan alo ti tamaya Mr Grant chu athin rim zwal hle ko pheivat ro ka mudwani atingal twar mai ko ngai lovin kalau kale ti in Alex chu alo lut mek ibial nu Bennett chung ko fanu sara I anti chu I ina I khung tak takem ni ti in apa chuan alo zo cher chwaya o adikalom I sha vek kha iban san dai to emotia khanu ai kha chuan midang inupui tur ka mu sak to che ka ti ani lom ni kan chung ko mel man ni hi ipate le achung te thattu anya sin chenwa tang che he ina hian su tiang me chia so alo loi lut thei lawang apoi hleinem real apex and call tu ni kher hi katum lem lova ti in zulia chu an pot chuak ngala bye bye zuin zulia chu an chwa puita a
apa thinrim lutuk pawh chuan a dam lo phah hial mai nang hian sara nena kan chanchin kha ka pa ilo hrilawang khan kanin then pha I ring deuh tina ni maw ka hmel ma te hi ka dim vak ngai lova I khoilai tak sapeng ber atang hian nge bul kan chanang o Alexa na ti chuan nilo min chua sham ro tiin Julia chuan alo hlau hle sarai angin ka fil ve vak lowa engwangin nge ka boy nai hian ilo inrol ve ngot ni ati le phe chuan tun sia min chua ro he ko pui hi ka chua san hlen wang toang khongai takin tiin khur zoi zoi chuan alo ngen chiama darkar khat chia huni nei tiin Alex chuan a chua tir ta ni in lama sara po in lekha alo zirna save khop maya a pasal lo ho chu lim takin alo lom chun lama thil thleng zong zong te chu Alex chuan alo shila apa ne na anim biak dan zong zong te po chuan ati buai lem lo ma se apa chu damdoi ina a mek ti chu an she zui ta a apa hian an company enkol tur chawin adu ni in a she to a mangai na tak tak nen a enkol ngai lo nia a sha ba ka a u nau dang te chu an du dan na a tir lain ani ero chu a khwa khri thin hle thunga chu wang chuan apa hi angai nat lo na a rei to hle ni chuti lain apa chuan a fa te singa pakhat chu green group enkol tur chuan alo rot ve mek thunga ma se a fa te singa then khat chuan an ring zo lo hle Alexa chu a tluk don lo na sa ni ti chu an shat wang ani ma se Alexa chuan an thu a zom du box si lova shimna peka brain chung kwa changa no chua hel po chu angai don ani Mr. Graham po aril ru abuai hle ni inalang mana sara in bom te apeka khan bengbe alo om reng chu ni in Alex po hian aro hle a be mai ngai lo Mr. Graham po aladam chalei theilawa an company CEO an thla ka ni ti an puan chwa mu chang phe ka chuan an tla hniam ngal rok to an tho pui tam tak te in hnuk dok ngalin weizelala chuan a hna atlin lo na samai box si a fanu pakhat chuan ka u Alexa hian belnu ane ni ve maya akuta hian da let le to mai ro ti in angen hiala ma sia pa chuan a theilo kan hmel ma te chu kan nei tir theilawani nangma khan va pui mai ro weizel po asia chhove mayang bulchan ve chawani kha alo la ti ve tlat si hunaliam zela zia om lampan a in an group chuan chiatlam an pan chho zel mai Alexa chuan German lampanga an tho puitenin in rimna siamin Green Group ne na an dil te po chu an ti top nual to thu te soin weizel chuan apa hne na chuan alo hek meka ma se elai nai chuan I chuan lam mai ani kha alo ti sak Alexa chu vo kholin ani chuan chutiang thil engma ka ti lo alo ti fel then mai elei nai chuan kan company tlak chiat I du lawani chuan Alexa hi kolet le mai ro ama hi kan mamo ber chuani ti in apa chu angen non le a lo shwai ro alo ti tange nge Alexa le sarai te po chuan damdoi in chu an lo thleng phei ve thuaya zam lo turin an in shil na samai Alexa chuan sarai chu engti kong ma a kalsan atum lo thu chu a soinon le a ka ko mu nu che khanei la ani hi chu mei ang deuh po in ikol ve mai don nia ti te chuan apa chuan alo thlem le chutiang mai sui tur chuan min lo ko to su ti in Alex chuan a chang tabur mai Carlia hian ka pian cham kan lom dona chuta chuan Mason Group fanu nen inin nei tur thu hi kan puan ngei angai don ania apa chuan ala ti ve chang apa thil soite awang chuan in ti hnual lo tur le enga ma a ngai lo turin Alex chuan sara chwa shila an college te chuan avatha thlap mai an chan te po chuan an inkar chu lo sheto in an lo fiam le leya zulei chan te pahni ero kha chuan Alex an Mason fanu anei don sia nang chu enga tan ma ati tak tak lovang che a mei bak ini phalawang an lo ti le sham a enga po chu lo ni taila nang ni pahni hi chu engine phak bak ana in ka shem tir thei chawania sara chuan alo ti let ve sak thunga thinrim viau ma se an chang let ngam lo
Mr. Green ta pian cham chu alo thleng ta a thu soi te kha Alexa chuan a chom nge a be sei lai in eleinai ero chuan a ring ve ho lo thung Waizel chuan Olivia hi mawata na idu lo ani chuan i chuak thei reng ania heta boy na lo siam su alo ti deuh kher he din hun hi election alwa chhun zom zel don chu chuan ni top mai eleinai chuan alo ti ve thung mawata na idu fiaw ani te chuan nangma khan nei mai la ti in Alexa chu sarai kai chung chuan alo lut nol eng thil ngei soi Mr. Grant chuan alo ti vata ke hi inupuya tan chuan katling zo berang Olivia in chapo takin alo ti ve bok apoi khop mai ka voi khat mu na che ani takna in nupui ka nei to tlat mai chu chu ka hril che angai ani ti in anin nei certificate te chu alo hmu tapia mai si a thong hlum hle kanupui hual anga lo in soi bora vel kha ban san to bokang che aza thak e mai kanupui chuan ati ve ngai me lo ania alo ti le ngat tungei ni sha em fapalak tlak lo voina chang hian ka fapa le grand chung ko member ini na hi po cha ngal ani e apa chuan alo ti ta shok maya poi ka ti mya hlei nem ila in sir jok don ani hi Alex chuan alo ti dai si Ching chi in ngai dam min dil mala ka ngai dam to don mi alo chiania chuak ngal ro apa chuan alo ti tor twara Waizel la chuan ishilawem ni chuak ta che alo ti ve chen bok ma se Alexa chuan company thar rising venture ti chu alo din fel der to mai chu lo ni in Green Group te zong enga tan vak ma ati to der si lo nutei po thil dang je chhun zom turin mundanga ombo atum ta a sarai te nu pa chuan lim tak le ngai tak chung chuan an thla liama Alexa bula chuan him takin sara chu a don tia sha ta wangin nutei po chuan thamong takin akal san thei ta ni Green chung kwa chang chuan Alexa chu atal sang ta a company thar an din bok nen sarai nen chuan lim tak le thamong takin an cheng dun thei ta ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmunom tak nen kan lo kir levat donia abula changa atop thlenga milo en sak tu zong zong te chunga lom tu kan sire